Awle, vawiinah zirlai zir lehna hun tha tak mai min petu kan Lalpa Isua hming chu fakin awm rawh se. Primary zirlai 22 na kan zir leh dawn a, kar hmasa khanin zirlai 21 na Lalnu Jezebeli tih kan zir a, tun karah chuan Hani tawngtaina tih kan zir dawn a ni. Zirlai 22 na Hani tawngtaina tih kan zir dawn a. Bible chang chhiar tur hi Samuela pakhatna bung khat chang 11 a ni a, kan chhiar ange. Aw sipai hote Lalpa, i bawihnu tlawm zia hi min hriat sak tak meuh va, min hriat reng a, i bawihnu hi min theihnghilh lo va, i bawihnu hi fapa i pek chuan a dam chhung zawng Lalpa ka pe ve thung ang, a lu pawh meh reng reng a ni lo vang, tih hi a ni a. Tichuan, ka vawiina kan zirlaina min kawhhmuh tum chu tih tak zeta tawngtaia thil dil hi a hlawhtling thin a ni, tih a ni aw. Tih tak zeta tawngtaia thil dil hi a hlawhtling thin a ni, tih a ni. Vawiina kan zir tur hi hmeichhe lungngai tak chanchin a ni a, a hmingin hre thei a mai angem? Umm, inring thiam angem aw? Aw lo ngaithla ru aw. Umm vawiina kan zir tura hmeichhe lungngai tak mai chu Hani a ni aw, Hani hriat reng tur aw. Israel ram lairil Ephraim tlang ramah Ramathaim Zophim Rama khua an tih thin a awm a ni aw. Ramathaim Zophim Rama khua a awm a, chu khuaah chuan Elkana a awm a, Elkana hian nupui pahnih a nei a ni. Umm, nupui pahnih nei in hre tawh ngai em a nih le? Umm, in la hre lo ang turu. Umm, tunlaiah chuan thuthlung thar hunah chuanin Pathian khan a phal lo a, Kohhran hotu ni tur chuan nupui pakhat nei an ni tur a ni tiin Paula, tirhkoh Paula khan min lo hrilh tawh a ni aw. Mahse hmanlai hun chuanin ih Nupui tam tak neih kha Pathianin a phal thin a, mahse tun tun hunah chuan thuthlung tharah chuan a phal tawh lo a ni. Awle, tichuan Elkana chuanin nupui pahnih kha a nei ta a ni maw? Chuanin a nupui pakhat zawk kha chu Hani a nia, pakhat leh kha chu Penini kha a ni ta a. Tichuan Nupui pahnih a nei a, pakhat chu Hani, pakhat leh chu Penini. Aw, lo chhinchhiah ula. Tichuan Hani chu a ching ta nih chu maw, vanduai tlak tak mai khanin Hani chuanin ih fa kha nei thei lo a, ih hmeichhe pasal nei fa nei thei lo hi ching an ti thin. Aw, Hani kha. A ching ta nih chu. Tichuan Penin Penini erawh kha chu fapa te leh fanu te kha a nei a, an chhungkua khanin Pathian maicham awmna Silo ah khanin inthawi turin kum tin khan an kal thin a. Silo kan tih chuanin hmanlai chuanin ih biakin te ih Hi veng tinah awm ve ngai lo va maw? Khaw tinah awm ve ngai lo a, chuvang chuanin Pathian biakna maicham awmna hmun kha Silo an ti thin a. Israel ramah pawh hianin Silo chu Pathian biakna maicham awmna hmun a ni a, chutah chuan Israel ram hmun hrang hrang atang khan inthawi tur khan an lo kal thin a. Chutiang chiah chuanin Elkana nupui pakhat zawk Penini te, a fapa te leh a fanu te pawh kha an kal thin a nih chu maw? Pathian maicham-ah khan, Silo-ah khan. Tichuan, Elkana chuanin a nupui Penini leh a fate tan chanvo a siamsak theuh va, ani tan chuan chanvo pakhat chauh kha siamsak ta a nih chu. Fa nei lo avang khanin a chanvo pakhat chauh chu lungchhiat thlak a ti ve em em a nih chu maw? Hani khan. Tichuanin, Hani chuanin Silo an thlen chuanin chaw te kha ei duh lo a, a lungngai a, a tap a tikhan a pasal Elkana chuan an thlem vel ta a tih hlim tum khanin khatia a hnemna khanin Hani lungngaihna mittui kha a hru hul zo chuang si lo a tichuanin a tho va a lungngaihna chu Pathian hnena inhlanna hmanrua khan hmangin ih Pathian auh nan khan a hmang ta maw? A lungngaihna te kha Pathianah Pathian bulah khan a bun ruak ta a, tichuan Pathian kha a ko ta ngat ngat mai a, tichuanin lungngaihna vawr tawpah chuanin Lalpa hmaah khan maw Pathian hmaah khan kalin Pathianah hian thinlung leh tih tak zet khan a tawngtai a, fa kha a dil tawp mai nih chu. Tichuanin Pathian hnenah thinlung intiamna kha a nei ta a ni. Maw kan zirlai thupui kha hani tawngtaina a ni a, tunah hianin a tawngtaina hla kha kan chhiar leh dawn a ni. Pathian hnenah a tawngtaina hla chu Pathian hnena a intiamna hla a intiamna thu Pathian hnenah khanin thinlung intiamna nei khanin nasa tak khan a tawngtai thin a, aw a tawngtaina hla hi kan chhiar ange aw. Aw sipai ho te Lalpa i bawihnu tlawm zia hi min hriat sak tak meuh a, min hriat reng a, i bawihnu hi min theihnghilh lo va, i bawihnu hi fapa i pek chuan a dam chhung zawng Lalpa ka pe ve thung ang, a lu pawh meh reng reng a ni lo vang tiin a tawngtai mawlh mawlh mai nih chu. Tichuan chutih lai chuanin Puithiam Elia chu Pathian biakin kawngka bulah khan a lo thu reng mai a ni maw? A hmui phun chu a lo thlir reng mai a, a chhinchhiah a, a aw chhuak lovin a hmui erawh chu a lo phun nasa hle a ni ang. Elia chuanin zu ruih vanga awm ni hial khan a lo ngai a nih chu hani kha maw biakinah khan chuan mahse zu rui ni lovin a rilru a khat liam a lung nih lohna leh a lungngaihna a sawi chhuak a ni si a, chuvang chuan Elia chuanin Hani chu mal te kha a sawm a, a thil dil chu Pathianin a hria a, pe che rawh se tiin maw? I thil dil chu Pathianin a hria a, Pathian chuan pe ngei che rawh se tih khan mal a sawm a ni, Puithiam Elia khan. Tichuan Hani chuan lawm takin a pawm a, lung A lungngai hmel a pu ta lova, chaw te eiin a intiharh ta a ni maw? Elia khanin Hani kha mal a sawm a, tichuan Hani chu a lawm em em ta, a lungngaihna te kha a dah bo vek a, tichuan chaw te kha eiin a intiharh ve ta a nih chu maw? Tichuan, Hani tawngtaina chu Pathian khan a lo chhang a, Pathian khan a hriatsak a lo chhang ta nih chu. A dilna chu chhang a, nau a pai a, fapa te kha a hring a, a hlimawm dawn em mai ti ru Hani tan chuan. Pathian hnenah a dil char char kha tikhan Pathian khan a chhang ta, fa kha pe ta a ni. Chuan a hmingah chuanin Samuela a sa a, chu chu Lalpa ka dil a ni. Tihna a ni aw, Samuela hming awmzia chu Lalpa ka dil a ni tihna a ni. Chuan Elkana te hi kum tin an tih thin dan ang hian Lalpa hma Siloah chuan an inlan fo thin a, Elkana chu Samuela pa tihna aw, Hani pasal Elkana a ni a, Samuela pa chu Elkana tho a ni aw. Tichuanin ih Siloah chuan an in Lan fo thin a ni kum tin khan. Samuela chu hnute a nghei ve leh khanin Silo-ah chuan Lalpa hmaah khan an kalpui ta. Tichuan Hani chuan puithiam Elia hnenah chuanin naupang chu a dil chhuah a nih leh a dilna chu Lalpan a hriat avanga Lalpan a pek a nih thu a sawi lang a. Chuvang chuan Lalpa min petu hnenah ka fapa hi ka hlan ve tawh ang, a dam chhung zawngin Lalpa tan ka hlan ve tawh ang tiin Lalpa hnenah a hlan ta a ni. Tih a ni a. A tawngtaina hlaah khan Pathian hnena a intiamna hlaah khan chuan i bawihnu hi fapa i pek chuan a dam chhung zawng Lalpa ka pe ve thung ang a, a lu pawh meh reng reng a ni lo vang a ti a, a intiamna ang tak khanin Pathian hnenah khanin a hlan tawp mai a Samuela kha maw? Kha kha a tawngtai chhanna a nih avangin a fapa neih chhun ngawih ngawih kha Pathian hnenah a kawltir a ni. Umm khang zawng kha kan zirlai a ni a, tichuan zawhna te pakhatna Rama khaw hming pum kan zir kha han sawi teh u tih a ni a, a chhanna chu Ramathaim Zophim tih a ni aw, Ramathaim Zophim tih a ni a, zawhna pahnihna Elkana nupui pahnih a nei a, nupuite hming kha han sawi teh tih a ni a, Elkana nupuite pahnih chu Hani leh Penini tih a ni. Tichuan zawhna pathumna, Khawi hmunah nge Pathian maicham kha a awm? Pathian maicham chu Siloa a awm a. Tichuan zawhna palina hi a kar awl hi dah khat rawh tih a ni a. Ena ah hianin a kar awl a ni a, tichuan chu Samuela nu a ni tih a ni a. Hani chu Samuela nu a ni tih tur a ni a. Bina ah chuan Elkana chuan Hani tan chanvo a kar awl a, chauh a siam sak tih a ni a. Elkana chuan Hani tan chuan chanvo pakhat chauh a siam sak tih tur a ni a. Sina ah hianin Samuela pa hming chu tih a ni a, Samuela pa hming chu Elkana tih tur a ni aw, Samuela pa hming kha Elkana tih tur a ni. Awle khati zawng kha vawiina kan zirlai a ni a, kan zirlai te Lalpan mal min sawmsak rawh se. Amen.